ei voin ni chu uma mo ni thil siam kan han lang phule lo mai shampoo lo siam ni kan tria hi hati lama hian ni hi tui khop mai a lotion te sabon te po siam thina ekeni po hianin kan hmang ve thina tha khop mai a siam dan kal hmang te le nge mana nge chopol ti te a thil siam lai hi thla kan lak sak dor ni hei hi ti hian April glucoside kha tel ta hei hi declyl glucoside chuan hei hi Cap B tia hei BTMS 50 ania cetyl alcohol chuan hei hi fish a kan dah ang fish chang kha kan la chhuak ta